Ridil le mithikal kong Dr. Arlal Thanmoya pile pute chuan mi an thi hian an tharau chuan kong bik nein mithi tharau khovel chu an panin an ring thina mithi te omna hmun hi hmun ni in an ringa pakhat zok chu mithi khuwa an tia pakhat zok chu pial ral an ti tute po thi se kong pakhat zoin an chen na tur zok pan chuan an kal thin ani mi an thi hian an tharau chu ludi pa chuakin khumbula tung cho zo chawin khan chuka apheya chuta charlam panin liang azo pheya ti dipa achuaka koltuk azo thalea ti chuan ri dila panta ni in an ring mar chuan mithi tharau hi thlan piala akal ni in an ngaya poi chuan jing mu akal ni in an ngai thung heng te po hi ri dil tho hi an ron paltlang le ni in an soi chu wangin thi soinan po hla thu a chuan ri tlang mual liam ti le ri sang kai ti ten mang thin mithi reng in ri dil an paltlang veka an ngaya wangin ri dil vela hnim chi khat chu mithi pal an ti ri dil bula chuan mithi kot kaya oma mithi zong in ri dil an kaltlang don hian lungra buk an rapa ari buk reng thina ni an ti chumi hnu atang chuan tharau khovel kalkonga chuan an lut tan ta ani an ti mithi tharau vin ri dila paltlang don thon thu a aum nuala herin dan siam tu pakhat lo ngai thla ila man lai hian ri dil kama sa tama wangin sapelin an ram chuak thina tum khat chu thian za ho ram chuak hi ri dil kama hian buk hi an sa a an riak ta a zana lo re tan ta tia chuan mikal thom an ria anin bemol mola meiche tong ni om tak te hi an khele ngala an han ngai tu chuan chung lai nai vaya chuan khuareng reng om lova ngodur pui hlir ani sia mak an ti hlea nima sela tong rinok nok chu an khele ta a an han ngai thak chian chuan tong ri chu alo nai tela riak ho zinga pakhat chuan anupui o ang mai a hreta a mak ati hle maya pakhat chuan khai local ve ta mai animo a han ti longa meiche o chuan ni ka local ve ta thut mai ani ka kaldon la chuan ka fa te hna engma po soi man lovin ka kal ta mai sia kan rapui chung sanga balhla pareng chunga ka dale belam chunga sarep ka da te khar khe takmo an pala chu ram chuakin a thang bodai sia a hon ma chu chome tha po melovin chon ei don ani hi ati ri hi an ria an zinga pakhat chuan anupui o ngei ni tlatin a ria khonge kan lo changa alo man betlat mai te ang atia buk pona chuan a chuaka alo chang taran maya athim ma wangin engma a mu theilova ma se mitam tak hian an ron kalpel zut ni hian a ria an tong ero chu a hre thei hloma anupui tong nia a hriat chuan a bula ron thlen lai tak chuan a pom thuta aman betatlat maya kanupui ini ti ka hria che engti ziange kom lo hlana mi lo kalbo san mai le nopang ho po an mang ang lu tukanga sin ikal turani lo ka phal lo atia apom betlat maya anupui chuan mi tharo chel thei kani to love ka huna thleng ta ani kal lo thei kani hleinem min tharo atia ma se pasal chuan a thla du lova apom het sawa nakina chuan rula achanga azem ta chual maya chuti chungpo chuan a thla du lova anupui mang ang chuan ka thian ten mual min liam zo san tak ngel done atia dumde a achanga aku zungkara apu chuaka athlo santa a atu khuwa var vele chupa chu a hota wanga in a han thlen chuan anupui chu alo thinge ya aruang chu a han nanga tong a hriat kha adikle diklo fia nan rapui chung sang han ena pareng chunga balhla lo om chu pumnga ania belam chung chu a han en lea sarep alo om le chi boka chuta tang chuan
ridil kama an riat kha an nu tharau mi thi khopan tur o ngeya an ruat ta ani mi an thi hnuwa an tharau vin pial ral luyan kan hnuwa po minung omnaram hi an ngai em thina mi thi khopana an kalzel chuan tlang pakhat hringlang tlang an ti hi an lona chu mi tlang chi patang chuan minung te omnaram chu alang chiang ema mi thi tharau chuan hringlang tlang atang chuan an kho hlui an han thira an dam laia an chet tlatna zong chu an mu thei veka an lungleng lutuk chu an mit tui adir zung thina ni a mai ro chu hringlang tlanga chuan thil danglam tak pahnih hi a oma pakhat chu pangpar moi em hi ania chu pangpar chu hoilo par an tia an lungleng han hoivel chuan an mulo theilova an mu vele chuan laka ton an du thina an han laka an han ton vele chuan an omna hluilam kha an hoi du ta hau lawani an ti pakhat dang le chu tuifim tak hi ania tlang chi pa chuan tuifim thatak in chak om tak mai hi a oma chu tui chu a it om ema wangin in lovin an kalpel theilova an han in vele chuan an chen na thin le an nun hluilam reng chu an thei ngil hlova ti chuan mi thi kho thlen hlan chu an ngak lel ngoi towa chu ta tang chuan mi thi khuwa chu phur takin an pan ding ta thina ni an ti chu lunglo tui an ti khati zong kha ani e